Hei vawiinah hian Dinthar Mizoram UPC Biakin atangin unaupa ZH Robert a tlawmngaihna kaltlangin a YouTube channel kaltlangin Pathian thuchah an sawi dawn a ni a, ngun taka min lo ngaihthlak sak turin Ka rawngbawlpui te leh thian te leh Kohhran member zawng zawng te Lalpa Isua hmingin kan sawm hmasa duh cheu a. Kan tunlai khawvel boruak kan hmu a, a hrehawm hle mai a. Kan thian tha te, kan laina te, kan unau te, kan rawngbawlpui te inah pawh leng thei lovin, Damlo tawngtai ngai leh thlamuan ngai te pawh kan in tawngtai thei lo a, kan in thlamuan thei lo a, WhatsApp hmang ten, phone call hmang te in kan in tawngtai a ni. Kan khawvel boruak a hreawm tak zet zet a, chuvang chuan hun remchang tihkuh pawlan ni te that loh avangin remchanna lei zel rawh u. A lo ti ang khan vawiinah hian remchanna ni tha lo tak karah kan han lei dawn a ni. Pathian chu ka lo chhiar dan mai nge? Philippi bungthum chang 20 atang hian i lo ngaithla ang u. Keini zawng van khua leh tui kan ni si a, van atanga min chhandamtu Lal Isua Krista lo kal tur chu nghak hleuh takin kan thlir a ni. Ani chuan atangin Engkim pawh ama thu tuin a awm tir thei. Chumi thaw ang zia zelin, chumi thaw ang zelin kan tawng lai taksa hi ama taksa ropui anga awm turin a siam tha leh ang. A thu ka chhiar te Lalpan man min sawm sak rawh se. Philippi Kohhran hnena thlamuanna sawitu Paula'n hetia sawi ta mai na chhan a bul thum atangin han sawi dawn ila a tha ang e. Tirhkoh te thil tih bung 16 kan chhiar chuan Paula leh Sila te Philippi khuaah hian rawngbawlin an lut a ni. An rawngbawlnaah Pathian thu an sawinaah Thuatira khua mi hmeichhia Ludi, a hming Ludi puan sen duh zuar sumdawng thin in Paula leh Sila Pathian thusawi chu lo ngaithla in a lo piang thar ta a, amah leh chhungten baptisma an chang a ni tih Tirhkoh te thil tih bung 16 chang 15 ah kan hmu a. Tichuan, Pathian ring tak zeta min ngai a nih chuan ka inah rawn thleng rawh u tiin Paula leh Sila chu a chelh ta a, chutang chuan rawn bawl ta a ni tih kan hria a ni. Paula leh Sila rawn bawlna hi an hmu hle a niang tih a rinawm a. Tawngtaina hmunah an kal laiin nula Tu emaw ramhuai aiin thiam zawng a tawp a ni. He mi, heng mi chhandamna kawng hrilhtu chu chungnung ber Pathian bawi an ni hi tiin a au chiam thin a ni. Chutia a au chiam lai chuan rei tak ka tih thin avangin Paula chu lung ni ta lo va. Isua Krista hmingin a kawchhung a ta a, ramhuai chu Isua Krista hmingin a hnawh chhuah sak ta a ni tih kan hmu a. Chu veleh chuan he nula ramhuai zawl a en thiam hi a pu ten amah hmang hian pawisa tam tak an lo hmuh tawh thin avangin An pawisa hmuhna zawng zawng a lo kang chat ta a, chuvang chuan an lung ni lo chuan an man ta a, vantlang hma an hruai a, tichuan roreltute hmaah hruaiin tan inah an thian dun hian an khum ta a, tichuanin tan inah Chuanin zanah Paula leh Sila hi an tawngtai a, an zai a ti a ni. Tawngtai bawk zai bawk hi kan hmu tam lo khawp mai a Bible ah hian. Pentecost ho, Pentecost Kohhran ho hi tawngtai pa zai thin kan ni a, a lo tha hle mai in ka hria a. Thahnem ngai taka kan han tawngtai a, kan han zai zui te hi Lalpa thlarau pawhna hnuaiah chuan a lo hlimawm em em mai a lo ni a. Tichuan chutia hlim tak leh lawm taka an zai lai chuanin an tawngtaina leh an zai te chu Lalpan a lo ngaithla a nih ngei a rinawm a, lir nasa tak a lo hnim ta a. Philippi khuaah lir nasa tak a lo hnim ta a. Chu lir hnim chuan tan in kawngkhar te a ti hawng pih. Doctor Lukan min hrilh a ni. Tichuan tang vengtu, tang vengtu chu intihlum tumin a awm a. Sila leh Paula chuanin engmah intih suh, heta hi kan lo awm e ti. Tang zawng zawng kha an tlan bo ta vek emaw tiin A chunga hremna lo thleng tur a ngaihtuah khan a phur rit dawn lutuk, a phur kha rit dawn lutuk a zuk ngaihna kha a nei ni ngei tur a ni. Mahse, Paula leh Sila chuan, Tang ho kan tlan bo lo ve, heta hi kan awm e, tiin an zuk thlamuan ta a. Tichuan, Chutiang tih hnu chuan Paula leh Sila hmaah khan tang vengtu kha bawk khawp a ni. An hruai chhuak a pute u chhandama awm turin enge ka tih tur, chhandam ka nih theih nan enge ka tih ang tih thu hi tang vengtu chuan a zawh ta ngawt mai ni tih kan hmu a. Tichuan, helaiah hian Lalpa Isua ring la tichuan chhan damin i awm ang, nang leh i chhungte nen tih ziak kan hmu a. Helai tawngkam hi Bible-in a ziak zawm lo va, Isua rin dan tur te, Isua Chhandamna, Lal Isua chhandamna chan dan tur zawng zawng te an hrilh vek ang tih kha a rinawm em em a ni. Tichuan, a hnenah leh a ina awm zawng zawng hnenah chuan Lalpa thu an sawi a. Chumi lai lar la chuan a hruai an vuak la vual te a sil a sil fai a, tin a ni leh chhungte zawng zawng chuan baptisma an chang an chang ta nghal a tih thu kan hmu a ni. Paula leh Sila tawrhna an vuakna vual vual zawng zawng te chu he tang vengtu hian a sil fai sak a, chumi zawh chuan baptisma a chang ta a ni tih kan hmu a. Tirhkohte thil tih hi Kohhran, Thuthlung Thar Kohhran din tanna chanchin siakna a nih avangin a rintlak em em a. Tirhkohte thil tih a baptisma chang ho zawng zawng hi Efesi Kohhran pawhin Johana baptisma chauh kha an lo hriat, simna baptis an lo hriat kha. Paula'n baptisma an chan dan a dik lo a ni tih a hrilh hnuah Isua hmingin baptisma an chang a ni tih tirhkohte thil tih bung sawm pakua kan hmu a. Petera'n tirhkohte thil tih bung hnih chang 38 ah Lal Isua'n vanram chahbi a pek ngei khan heti hian a sawi a, Sim ula, in sual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang ṭheuh rawh u. Chutichuan Thlarau Thianghlim pek tiang kha in hmu ang. In tan pawh, nangni tan pawh, in fate tan pawh a tih hi khami ni ah thu ngaithla turte an ni a. Hlat taka mi zawng zawngte tan pawh Lalpa Pathianin a hnena koh piangte tan a tih hi Philippi khua a mite tan a lo ni a. India ram Tawp ber mi chhim leh hmah chak leh thlang mi tan pawh a lo ni a. Khawvel zawng zawng a mite tan pawh Lalpa Pathianin a koh apiangte tan chuan Lalpa Isua hminga sual ngaihdamna baptisma chan kha. Sualte sima Lalpa Isua baptisma chan kha chhandamna a ni tih kan hmu ta a ni. Chutianga an chan hnu chuan Tirhkoh Paula te hianin Philippi Kohhran hi an phun a ni ta a. Tichuan Philippi Kohhran ah hian harsatna te, lungngaihna te, manganna te nasa tak a lo thleng thin a ni. Lungngaihna leh manganna ruama an awm laiin thlamuan an ngai a ni tih hriain keini zawng vankhua leh tui kan ni tiin Paula'n lehkha a thawn ta ang hian vawiina keini Isua Krista thuthlung zawmtu hretute pawh hi lungngaihna leh buaina manganna in min tuam mek a. Thenkhat chu zunthlum avangten kan rum a, thenkhat chu Cancer avang ten kan rum a, thenkhat chu thisen sang avang ten kan chau mek a, thenkhat chu natna chi hrang hrang, natna bik hriat loh, hriat theih si loh avangin kan rum mek a. Tunlaia kan manganna tam ber erawh chu Covid 19 a ni. Chungte avang chuan kan room a kan mangang em em a, kan thla phang a. Mizoram pum kan inkhar khip a, thenawm khawveng kan intlo thei lo va, rual la pawl thei lo va, hawihhawm na in awmzia nei lo a ni tih kan hmu a ni. A pawi hle mai. Fakna siamtu chuan, Lalremruat lo thleng ka hun tawng zel a, ka buai lo dang chhungin ka chhiar thiam ta ti tura Lalpa pawh harh lo te, keimahni lam kan insiam reng a tul tawh tak zet zetin ka hria a. Tichuan, engtin nge ni ta zel kan tih chuan, keini zawng vankhua leh tui kan ni tia titpuh Paula'n lehkha a thawn Philippi khua mite hi Isua Krista lal leh chhandamtu a pawm satliah ni lo, Isua neitu nihna nei, tui leh thlarau a piang an ni a, harsatna leh mang an neihin a tlak buak ang khan a tlak buak thin avangin thlamuan an ngai a ni. Thihna pawh a lo thleng thin, chu thihna avang chuan an lu ngai em em a, an thlaphan a, an tap a, an kimki a. An tan khawvel hi chuahin an hmu a ni. Chutiang ang dinhmunah chuan keini Zoram ringtute pawh, Lal Isua ringtute pawh kan awm mek a ni tih kan hria a ni. Mahse, chu chu kan tawpna tur a ni lo. Lal Isua'n thlamuanna ka pe a chu, keima thlamuanna ka pe a chu a tih angin midang thlamuanna ni lo. Kan nu leh pa te nen atanga thlamuanna kan dawn chuan min thlamuan zo tawh lo va, sawrkar atanga thlamuanna awm te chuan min thlamuan zo tawh lo va, doctor te thiamna in kan nunna a chelh zo lo va, oxygen khawl te leh ventilator khawl te chuan he kan nunna chak lo tak mai hi Lalpa thu lo chuan an chelh ding zo lo a ni tih Kan hmu a ni. Chuvang chuan vawiinah hian unau duh tak teh u, khawvel ni a la kin dawn a. Philippi khua miten van khua leh tui nihna an neih ang chiah hian nang leh kei pawhin van khua leh tui nihna kan nei. Chu van khua leh tui nihna kan neih a chu kan neihna chu tui leh thlarau a kan pianna hi a ni a. Heti zawng hian sawi ta ila a fiah theih, a fiah zawk theihna turin van mi ka ni a, van mi kan ni a, leiah kan la awm. Dual citizenship nei, khua leh tui nihna pahnih nei Philippi Kohhran ho an nih ang khan nang leh kei pawh hi khua leh tui nihna pahnih nei kan ni a. India mi an awm a, Indian mi ni si America, American citizenship nei an awm bawk a, chung ho chu sap hoin dual citizenship an ti ni. Tichuanin America ah an awm vang vang a, an origin. asin an pian leh murna ngai takin India ramah lo haw chakin tam tak an rum thin. India rama an lo haw dawnin passport hranpa siam a ngai tawh lo va. An passport chu India khua leh tui, India khua leh tui nihna birth certificate, An ni. India leh India khua leh tui nihna ID an nei bawk a. Chutiang chuanin mi tam tak America cham mek thenkhat chu England ah pawh nia nge, thenkhat chu German ah pawh nia nge, then chu France ah te, Japan ah te, Korea ah te, hmun hrang hrang ah pawh a ni thei. An pianna khua, an awmna hmun ngai em emin thlahlel em emin mi hnuaiah an thawk mek a ni. Chungte chu an awmna ram atanga an lo haw tik niah chuan an chhungte nen inhmuhin hlim takin an inpawm a, an inkuah vawng vawng a, thenkhat chu an infawp a. An inchuk tawh a, biangah an infawp a, hmuiah an inchuk tawh a, hmuiah an infawp a, hlim takin hun an hmang thin ang khan. Kan khawvel ni hi lo kinin harsatna kan tawng mek a hi paltlang theih loh kan nun hian a lo nei palh a nih pawhin Khua leh tui kan nihna, Van khua leh tui kan nihna tui leh thlarau piantharna certificate kan lo nei a, khua leh tui nihna birth certificate kan lo nei hmang khian chung lamah khian Lalpan nakinah chuan min hruai chho dawn a ni. A thlamuan thlak hle mai tiro. Chutiang ang taka thlamuanna ropui chu khawvel sakhua Hmun hrang hrangah miten an zawng a an hmu lo va, miten damna an zawng a damdawi inah damna awm lo va, doctor kutah damna awm lo va, doctor te kutah damna beiseiin kan tlu lut a, damdawiin tha ber ber atangin ruang a chhuak a, thlan mual a indaih lo va. Chutiang ang chuan khawvel a rum mek a ni. Chutiang lungngai khawvel a rum mek lai hian keini chu kan van nei hle mai. Thuriltu pung 12 chang sarih kan chhiar chuan Vaikut chu a awm angin leiah a chang leh a, thlarau chu a petu Pathian hnenah a tih ang khan he kan taksa hian kan khawvel hringnung zingkawng hi zawh tawp ni a nei dawn a ni. Then chu naupang zawk daih, kum sawm pawh tling lova thlan mual a kum kan nei. Thenkhat chu kum 15, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 then chu za te pawh a ni awm e. Mahse, he kan taksa tlawmngai Isua hminga thlana kan luhpui hi Fakna siamtu chuan chumi ni ah chuan Isua hmingin mithi an tho ang. Ama thaw leh na ropui chuan chang a ti ang khan thlan ngam loh Isua hming kan luhpui dawn avangin Tawtawrawt a lo ri hunah hian chung lamah lak chhoin kan awm ang a. Thi ve lo a nungdam a lo tawk kan awm a nih chuan kan taksa hi tih danglamin a awm ang a. Chu kan taksa tlawm lai chu Lal Isua Kristan ama taksa ropui taka kaithawm ang khan min kaitho leh a, min siam thar leh dawn a ni tih hi Tirhkoh Paulan Philippi Kohhran lungaina leh buaina rumna khawvela awm mek te hnenah chuan thlamuan an nih theihna turin thlamuanna a zuk lehkha a zuk than tak ang khan Keimahni hnenah pawh Lal Isua Krista Pathian a neitu leh Isua Krista hming a sual neih damna chang zawng zawng te hnenah chu lehkha thianghlim chu min thawn ve a ni tih hriatin Lal Isua Krista hnenah hian kan haw ve ang a, kan inpuia kan haw hunah chuan Chumi khaw thianghlim Jerusalem kan thlen hunah chuan kan sarvar kan thleng ta. Kan nu leh pa emaw, kan u leh nau emaw, kan tu leh fa te emaw kan tawk ang. Engemaw harsatna avanga kan thlen ta, natna dang engemaw avanga kan thlen tak zawng zawng te kha Lal Isua lama taksa. Tlawmngai ropui taka siam thar a awm leh ang khan min an siam thar leh ang. Van nunin kan leng tawh dawn a ni tih hi tirhkoh Paula'n Philippi Kohhran ho hnenah hian zuk sawi a duh ta a, lehkha thawn ta a ni. Chutiang ang chiah chuan keini pawh khawvelah kan sarawva hming kan rum mek a, thenkhat chu thenkhat chu Pumpuina avang ten kan mang ang a, thenkhat chu kan beng lam dik loh avangin kan mang ang a, thenkhat chu kan mit lam dik loh avang ten kan mang ang a. Mahse bengawng te bain tih varin a awm ang a, Isaiah bung 35 kan chhiar chuan mitdel te mit tih meiin a awm ang a. Harsatna kan tawh avanga ke bai kan lo awm a nih pawhin, Ke bai te pawh sakhi angin an zuang tawh zawk ang, zawh nei Isaia la tih ang khan. Fakna siamtuin piangsual kan awm tawh lo Jerusalem thar, mi del kan awm tawh lo vang Jerusalem thar a lo tih ang khan, mi del awm tawh lo na khawpuiah haw turin kan inbuatsaih dawn a ni, a va nuam dawn em ti ru. Unau duh tak te u, lungngaihna tui fawnin min rum thaih a, lungngaihna tui fawnin min chim a. Kan kimki a kan inkhar khip a, veng leh veng kan intlawh pawh ngam lo va, thenawm khawveng kan intlawh pawh ngam lo va, Lalpa maicham te lo ruak ta a lunglen thlak ngawt mai, a khawr thlak ngawt mai. Mahse hei hi ringtute kan tawpna tur a ni lo, khawvel sakhaw dang ten inhnemna dang an nei lo, keini chu kan inhnemna awm ve chhun chu. Mahse ka nu ngai lo za hmel reng ka pu lova, min hruaitu Lal Immanuela hmingin ka hneh ang fahla siamtuin a ti ang kha. Min zawng zawng a chungnung ber Lal Isua Krista hming neitu kan nih avangin a hming thianghlim avang hian Fakna siamtuin lungngaihna leh buaina ka do ral a lo ni ang. Mahse, ka lungngai lo zau hmel reng ka pu lova, min hruaitu Lal Immanuela hmingin ka hneh ka lo ti ang khan Lal Isua hmingin hnehna chu kan la puang ve ang. Setana hi a la tlawm ve ang. Covid 19 kan hre tawh lova, cancer natna kan hre tawh lova, zunthlum natna an sawi tawh ngai lova, thisen sang avang buaina awm tawh lova, Khawvela kan thawhrimna zawng zawng chawlhsanin Lalpa hnenah chatuana chawl turin van ropuiah khian kan haw dawn a ni a, chu chu lawm fakna siam turin a lo sawi thin. Ka nghakhlel Zion khawpui thar lal leh hla van ram ropui lunglen chanin ka thlir fo thin lei hrehawm hnutiang chhan. Aw ram thianghlim! Nunna ram e, Lalna ram mawi hmuh ka nuam e. Ka thlen hma chuan aw Lal nun nen thlah lovin min hruai zel rawh a lo ti nih chu a va ropui em tir. Chuvang chuan khawvelah kan cham chung hian lungngaihna chhung hi lo zing hrim mah se lungngaihna chhung hi zing reng dawn lo a ni tih hriain khua lo thim mah se khua lo var leh dawn a ni tih hriain Covid 19 in min rum thaih a. Harsatna chi hrang hrang ten min beih lai hian min tih thaih ram huai aw ten aw thlemna ka hre chiang em che. Fakna siamtuin a lo tih ang kha Lalpa hnen lam hawiin chung zawng zawng chuan keimahni ah hian Vawiinah kan chungah rorel thin mahse, Lal Isua Krista hnen kan thlen hunah chuan kan chunga roreltu bawhchhiatna avanga thihna lo thleng thin te, bawhchhiatna avanga lungngaihna lo thleng thin zawng zawng hi kan thawhrim hnet nen kan zualal hnenah kan sawi tawh ang. Lal Isua Krista hnenah lungngaih avanga kan tawrhna zawng zawng te, A hming thianghlim avanga kan lo tawrh ve na chu zawng zawng te kan hrilh tawh a, kan biakna mittui zawng zawng a hrufai tawh dawn a ni. Chu chu kan chanvo tur a ni a, thihna an sawi tawh ngai lo vang, lungngaihpiah thu reng reng an sawi tawh ngai lo vang, Beram lo engah kan leng dawn a ni tih hriain keini zawng van khua leh tui kan ni. Van atanga min lo. min chhandamtu Lal Isua Krista chu lo kal tur chu nghahhlelh takin kan thlir a ni. Ani chuan a thawhin engkim mai kan tlawmlai taksa pawh hi ama taksa ropui taka awm a siam ang khan min siam tha leh dawn, min siam thar leh dawn a ni tih a ti ko Paula'n Philippi Kohhran ho hnenah a sawi ang hian harsatna leh mang an la ruangah awm mahin Lal Isua nakinah thawhlen an ni ropuia min siam thar leh dawn a ni tih beiseitute kan ni a, khawvel sakhaw dangin an neih ve ngai lo. Lal Isua ringtuten kan nei kan chanvo hi keini zawng kan chanpi hi kan van nei hle. Faka siamtun a tih ang khan kan va van nei teh lul em te u, chumi ni ropui lo thleng tur chu nghak thleng turin Lal Isua Krista thuthlung ropui takah hian Thi thleng a rinawm awm turin leh a rawngbâwl hna tlawm tak kan ko awm hi chhunzawm zel theih turin ka theihna zawng zawng nen ka tlan a tlan a thisen a, Thlarau Thianghlim a lo lut a Pathian fa ka lo ni fangha siam tuin a ti ang khan kan neihna zawng kan neih zawng zawng nen kan tlan a, Lalpa Isua Krista thisen thianghlim avang a silfai. Siol nei dang ho ten inkhawmpui tiak tawh ngai lo, biakin kha awm tawh ngai lo, a ngilven khawpuiah kan haw dawn a ni tih hriain taksa danglam puin nungdama kan awm a Lalpa lo kal leh ni kan nghah thleng a nih chuan kan taksa tih danglamin van ropuina silfen hain Lalpan min hruai chho a, thlan a muhil tawh zawng zawng kan thian kan unau kan rawngbawlpui Kan upa tha ber ber, kan PYD tha ber ber, kan LAD tha ber ber te kha Isua hmingin thlan atangin an lo tho. Tah chuan van ropuina tem tur hi van lamah khian kan haw chho dawn a ni tih hria hi he ni ropui takah hian inkhawmpui ṭiak tawh ngai lo a, kan tel ve theihna turin Keimahni ah Lalpa Isua Krista Thlarau Thianghlim awm reng a khat ti mit lovin, tin Pathian Thlarau Thianghlim chu ti lungngai suh. Tlanna ni atan amah chuan chhinchhin awm khat tih a Efesi khua mi hnena Paulan Efesi khua mite hnena Paulan a sawi ang kha Lalpa Thlarau Thianghlim zakhamna kan dawn kha ti lungngai tu ni lo vawnghimtu kan ni a, kan nun pawh kan ven va pawimawh tehlul. Sualin min beihna hmunah hian sual hi a champion lo vang a, chumi ni ah chuan hnehna kan la aupui ang a, van ropuina chengin chunglam Jerusalem tharah khian inkhawmpui ṭiak tawh ngai lo kan hmang dawn a ni tih hriain kan biakin an khar tawh ngai lo vang. Lungngaihna leh huaina dora lo lian thin zawng zawng te an sawi tawh ngai lo va, a ngilven khawpuiah kan haw dawn a ni tih hriain kan taksa lo awng rawpin kan nun hi lo chau thin mahse chulam chu beiseitu kan ni a, chumi beiseina nung neitu kan ni a, a thleng dik dawn bawk a ni tih hriain Lal Isua Krista ama taksa ropui taka siam thar awm leh ang khan kan tlawmngai taksa pawh siam thar awm leh dawn ni tih hriain Lungngaihna hnuaiah pawh hlim tak awmin, thlamuang tak awmin, beiseina nung nen Lal Isua Krista i nghak tlat ang u tih kha vawiin ah hian ka sawi thei tawk ni se, a thu thianghlim kan sawi te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen.